ati ra chuan meichia edi lo langin au nau no chuan therapist muturina shila edi ri ru chu boy mel le a atan mi han biak mai chu thil har sitakani to a boyna chuan to ma enroll phal lovin a shom torle ama chi an bang to ni ber edi chuan khopui changa mun fal taka kal du in cabin pakhat chu lo atuma au nau no imai chuan on callin ma se bolho kara a phone chu pai mak mai le kong thui tak ni ma se edi ro atuma chianga mun moi tak tak chuan hualin chumi nuwa konga tang chuan ram hnuaya alut ta ni atopa aram nei to kol ta chuan aram churon mu puin om na lai vel ti churam san pel na thin na mun ani a akar le son tura mi amamo thoi di chuan soin mase chulai muna kar tel lawa om chu kol tanga idana ni lem law mase edi chuan a the in ring tlatani kebin chung te chu han en kwal vela zan khothim thleng in abung ro te chu ina ada luta electric o miao lo wang chuan flashlight ap manangai ni zana edi chu mu hil theilovin a chan chu ram hnuai thom chuan ati hlau ve tlatani zinga cabin chu singsala in chu ei tur te chu ngai to a athing to tur te chu e ngain ani chu azeilem lo hle a khutliam te chu tuamin a unaw no in chen puya a som lai vel te chu ngai to chuak nge nge a chu tianga adam ve trok trok chu shemna a angai maya a tra lai chuan imai chuan alo ko avong vong bok atuka chuan edi chuan tui choi tumin mase tui phone na sat ema wang chuan atui bom chu len ta deya tuya lut chuan an la chuak vele ta a kol ta na lo tiam to angina kar chu midangin an lo la son to a edi chu sangha man tumin apasal le afapain an man dan ti chu hre chuak the ni chumi nuwa ram hnoya lut le in angai to ne ti chu akom zui zela ina mei chem tumin afapai na lo ko ang chuan angai tat bok zana trek le ruana satak ron thokin a in chung cho farna sale a chuna po zia mai thelo ama tak apasal ding lai chu mu in ma se bo zui le a khumlam panin apasal lom veng chuan angai tat bok amit tui chu adang zo mul lo ani atoka kabinati fai chunzom zelin boxa mu chwa chu hong du hau lawa zana chuan a in bularam satlan thomvel chu shain vura tlak wang chuan a vot hle bok toileta kal nuwa ram sa thom shain savom lian tak chu amuta thut mai le edi chuan lau le in savom chu akebin chunga chuan alo lu ta lo ni refen hu edi chu toilet ta lo chuakin a in chunga bungrwa te chu dar noya ai tur ni chun chu savom chuan alo e zo vek bok pona me chem ngain e tur engma la chu nei to bok si lo ramsa aman the be se chuan thangte takte han kama khowat tak kara sanghati takte man bok ma se khowo e ma wang chuan thing e chota na ol sam thung ma se meilume ro chuan atilum zo to meulo chu mai ba ka ai tur chu zo thak bok du thlan tur dang nei lovin atopa silai nen chuan ram bak ta a sajuk lian tak muthutin ma se awan doina kal tluang ani mitui nen kebina chuan let le in nun thak hlel na po nei talo ma se au naw nu she chuakin chu chuan chakna thar apile a emai chuan thil a thak tak ati theina lakata aveng him chin chuminoa ei tur tle mu in ma se atok thamlo hle ni edi chuan achung te she chuak le in chu vele thin na satak chuan ati hara pona chuan vur na satakin tlani ma se edi chu chuak luin alo le tle chuan a chau tak zet chemanglo chuan chuat vota rei fe muin toima chuan kong khara ron kikta ma se apasala manga emen chu ni haulo ashiat ngai lo mi ni in mi pale meichia an ni bok meichia chuan edi chu ti harin mi pa jok chuan tukver chu lo siam thameka zan hun po ke bina chuan mangve in edi po apa ngai chove tan bok ama chan chuak tu te chu miguel le alawa ni in alawa chu nar salo ni bok edi chu hospital kal tura shil nuwa ani chuan du lovin alawa chu khopuya akal watanga iwang chuan ama enkol tur le ampui ri tur chuan miguel chu ein tiam bok zinga miguel chuan tuk thwan siam sakin akai tho nuwa thilei chu har sat ema wang chuan fian nen miguel chuan ei tur chu bar bok chon huwa edi chu mu hi le in a that chhuwa tak nuwa chuan ama chan him tu chu sha chiana du ta a miguel chu ramwa ka chuak ni in chimni changa me khu mu chuan kebina chuan alo lut ta a
chumi nuwa ei tur le turin Miguel chuan khopui lama pana edi po thachak viau mai chanhuwa Miguel chuan thing ekin pon lama ni po lo langta edi po inbual fain tlaya alawa chuan alo tlo le bok hospital lampan tura shil le in ma se ni chuan alo hnial le a kebina chuan test nei chilin engwanga cellphone tellawa ama chaw omnge ni ti alawa chuan a zot bok adu thlanna ni thoidi chuan soin relote nuwa Miguel chuan test result aron kenga arisel ni chu pathian zara athavek mai ama enkol tu chu coffee siam sakin anhena lom thua soiboka edi chuan chu huna omna chan chu mishing zinga omadu lowanga ni thu soin Miguel apoi sape ka hantum chuan alo la du lawa Miguel chuan ram sapel dan te zirtirin chu thil chu tu ma shil lo tur chuan angen zui bok atira edi chu hloting ri lo ma se beidona tum ho lo chumi nuwa an pani chuan sangha an man zui cheu bok edi chuan in chung te ting hetin chumi ni vek chuan ramsa an vele a tuntum chu edi chu hloting ta chumi nuwa Miguel chuan thangkam dan te zirtirin ama chau chuan ramsa po aman thei to ni zana tui takamu toin chhun lama le khabu chhia thina aum na mun chu nuama ti tran hle mai ni kha chu huana thlai tu tumin Miguel bok chuan lo tlo le a tuntum chu awi po tara ron hruain edi chuan kar topa Miguel a lo chan a zo chuan engma soilem lo chumi nuwa beris lo tora ram noya kalin Miguel chuan tuinei lo tin hena tuyan tana pek thin thoi di chu chila edi chuan chungte ni em te han zo chuan kumjat liam ta anupuile afano car accident an thi thu Miguel chuan a shila edi chuan chungte nei ve thu po soin taya chuan meya san himduna Miguel chuan engtiangin nge amuti edi chu zotin mase edi chuan ram noya chen chawdu tho soya chumi nuwa internet manga a chanchin a chui thu edi chuan shi chuakin lungoi vak lo chuan kebina akal sana tlaya ama chawa meiluma ailai chuan Miguel local le in ani chuan sapel turin aron som le a aum dan wanga edi chuan ngai dam dilin chuna ram noya an kalzui bok tlaya meilumai pa chuan la hlui deu deu te sadonin an him hle a ni kha chu Miguel chuan a unaw nu fanu thillem siam edi chu pe in no pang chuan thian thatak tlang rama ani ngei ni ti asiani edi chuan ama ngei ni ti shat nirnan thiling mo peklet ve chu do a refen huwa box chu hongin paper pakha chu Miguel a pilet ve a Miguel chuan huninga mo chen akal bo tur thu shil lein poter chu lo en kol ri tur chuan a shil bok edi chu ama chowa omnu chuan box chu hong le in an chung ko hlim lai thalak lui te chu amu a lelama Miguel chuan akar ti dingin paper thle han en chuan no panglem ziak bok alo ni edi chu thalak en pa atapin afapale apasal chu ngai hle a emai po ngain ani chu ama lama tangring mi ani a chung thalak te chu banga chuan atar ta vek bok tlaya chuan pona in bualin tuma mishing mu turan omlawa chumuna omchu tumzelin aum puinei chun chu po tara chau ani bok edi chu chhevela nungcha ten anin chuan anin thurwal hle a ning muza nuwa po edi chu letli ala tum ho lo achan chu mi puite zinga om chuan mal angin ein ngai ta jokani tuna ngai ber chu Miguel ani in huninga muza ta liam nuwa poron letle theita ho lo edi chu lungain ama motor zong zong a nuwa konglam chu pana luite kanin potar chuan thoi tak chuan lo zui ve zel bok atopa kongata chuakin ake mangai chuan khopuya alut veta atan chuan thil tharvek angani kafia lutin waitress chu damdoin nai bera hanzota edi chu hospital a kalin dokan lo omma sabera chuan alawa nurse chanchin chu zot tabok kumni lai anni chu in muto lovin chulai vela alawa chuan alo mu a achan nuya han mule thut chuan a thong ani alawa chuan Miguel ina shwain kongkhara han kik chuan Miguel nupui hlui unaw nu chuan alo hona Miguel chunna takin alo dam lo ni achan chutlanga ta lo chukin ama alo tlo nge ring loka Miguel rok chu cancer lo ni in hunrei tak achat lo nuwa achat chwa meu chuan alo tlai to hle ni achan nuya han mule chu lomin engkim wang chuan lom thu shil bok edi chuan ami tuidang zo lovin Miguel chu ama nunna petu diktak zokani ani chu omlo se he khovela edi chu omto kherlo mai thei Miguel chuan edi chu phone lak tirin chuta chuan hladu berte oma an kut chu invon saktonin an accident lai chuan ama motor khaltu ni thule aruina sathu Miguel chuan soya edi po chuan apasal edem le afapa ro chu konsata michin khatin kangme en chhuana an thi tho soi ve bok
Miguel chu trapin lom thua soi nuwa Eddie chuan chua santani Eddie chu pipua jing khovar thling thuin hunrei takata to avoi khatna na phone chu mangta imai callin imai chuan a unau nu o hrile theita chu mak atini